Ngai thatu te kumthar chebei bek ole kumsang ni somni panga a kan video ma saber tur nen lamang kan naule le ta e video te atir changa atop thlengin milo thler sakin milo ngai thlak sak le theu don ya kumsang ni somni January ni som pathumani a Florida a Anthony to ta chung ko chen ina chuan in bum na kai hnoi wangin law enforcement te chu Anthony man turin an wakala Mahse in chunga chuan anrin phak bi alam thil de omlo le thil rap thlak tak mai chu wa muthutin chu chuan officer te po chu a thong hle maya in chunga chuan mishing pali ruang chelam to le ui ruang moni in chu in chunga an ruang mu te chu an hmel shet lo te nilovin chu in chunga cheng te ngei Anthony no pui mei gani le afa ti ba ka an ran bul an ui te an ni a hetianga rong tak maya tual that tu chet na hi arap thlakin anun ron thlak tak zata he in chunga che ngei chet na nge ruk na ilo thler zel don ti ang chung ko pa ber Anthony to ta hi September ni somni pakwa kumsang khazakwa samsari panga khan Ben Salim Pennsylvania lo pianga amai ro chu no pangdang te ang lo takin Anthony hian a thanlen na konga harsan lian tak mai atok na sahle ni oma apa hi high school zerte to Roberto to ni in ani hian mei chetlei rol terte chu a hmutai tlat sel maya chuti lain anu loridai la in ponlama apasal che dan za pui om tak mai chu a hriat pi ngai meu lo thung chu mai ba ka in chunga apasal le afapa Anthony ta na theitu pa na thokin ama to ka aboi ve hle thin maya nima sela hetia apasal ne na ani ni la reng hian apasal robata chuan nurse me che pakhat chu anupui ta na hualin azirlai pakhat nen anin ngai zong zui boka hei hi hun in anga thil thleng vek ani nge ti chuan robata chuan hun engma chen liam le nuwa aruka ngai zong nei reng ai chuan ti in anupui lorita i Antonia nu ni bok chu thena anupui hual chu anin chunga nupui anga laklo chu adu ta a heti lai hian Antonia chu naupang chia le tha po la thlia sang thiam lo chau ni in kumlimi chau alani nge ani zan khat phei chu Anthony chu aruma tui takamu in chuti lai chuan anu le apa mona pinna tanga anu mang ang au thom chu a hre thut maya hetia anu au thom a hriat nu lok hian silai pokri a hre zui ngal boka ti chuan Anthony hlau thlabar lu tuk chu anu le apa te mona pindan lama chuan tlan lut ngalin chuta chuan chhuata anu thisin ne na inche pia noi lo mu chu a muta a Mahse vani thlak takin Anthony no loritai chu lo le thilovin amita silai na lo ka fu ani oma ti chuan thil thleng chu law enforcement te chuan chui ngalin ama sabira chuan chu thil thlenga chuan apasal Anthony pa high school zerte tu ni bokroba ta chu thuzo fi ani a chuta an thil chui chwa chu Anthony pa high school zerte tu ni bokroba ta chuan azirlai pakhat ril rolama har sakna nei chu homework ang devin anupui thatur hian dollar zakwa pe in alo roi lo ni a ti chuan robata chuan azirlai hna chuan anin chabi le silai te chu pivekin an botna pindan ni anin chung omdan thleng chuan chiang takin a shel vek nuwa anupui chu azirlai kuta thi tir chu atumta alo ni amai ro chu vane thlak tak mai in loritai chuan anuna em chan avin hemi nu lok hian robata po in aphu tok shemna a hmo nuwa anu pa po chu anin then zui ta ngal bok ani ti chuan Anthony no chuan pasal dang nei in a hun to na wanga afapa in ril rolama har satna na satak ato mek chu en kol ta zela amero chu no pangmai in khatiang thil de omlo tak ato na wang khan aril rolama har satna na satak mai siam sak phain anun chu a har sai mema nima sela Anthony chuan no pangdang te zalen tak le thlamong taka annun angthina anun ve theina na theitop choin azerna lama te chuan ain solving chhota zela lekha po thiam thein anung chang a thabok nen junior year le senior year a chuan an class president turata na thlan hial te ani nge ani ti chuan atira kan soitak Anthony no pui lo ni ta megan nen hian high school an kalaya intong ni in chataka ungraduate nuwa chung ko din do na nein ani nei ve ta a Pennsylvania hian in beng bilin heta hian annu pa an tuina takmai physical therapy a sumdo na chu hongzuin
in lungrol takin an nupa chuan an sum dawna chu an enkol duna Mahse meiganin an foma sabir apai ni ti a hriat hnuah chuan a pasal nena an sum dawna chu cholsanin in lama an foma sabir lo piang turatan chuan a inbua saika zawka ti chuan chung ka hlim tak ni chhozelin meigani le Anthony te chuan fadu om tak tak Alexa Tyler le Zoe te chu nei le in chung ka hlim le om tak mai an ni a chu ba ka Anthony po chu naupang te ta na pathatak ani ang chein anupui meigani tan po chuan pasal thatak ni atlin zo em ema an chung ko angai hlu in a chung ko tan chuan khoi hmuna po engtik lai po a umreng zelin chumi rungot po chuan Anthony chu anupui le afa ti ta na pathatak ani zia atilang chiang hle ome te chuan an sum dawna akal tlong bok nen sumlama po harsana em tok lavin hlim takin an om chhozela heiba ka hian Walt Disney World Resort lama an chung kwa in bembel chu an thil chak tak mai le an hma chhop lian tak mai alo ni ta a heta resort bul hnaya an chung kwa an lu chan hi helai hmun hi aral mawngin a boruak ka hrisel mai ba ka an fadi thanlin atana hmun thataka an ngai wang ni in sumlama anin khol tam hnuwa chuan an do thu sam angin Disney World bula hian an khosa zuita ani ti chuan an chung kwa hian hun hlim om tak tak mangin Anthony le meigani hi an fati enkolna anin lungrol ema chu chuan no pangtia po chuan hlimna tam tak siam sakin tuipui kam le Disney World ta te chuan an fati chu hun nuam tak tak an man pui thin ani ti chuan kumsang ni som pakhat lo thlen ma zong kha chuan to chung kwa chuan boina le harsana lian tham tok lavin chung ko hlim tak an ni renga Mahse kumsang ni som pakhat alo in her chho me chuan kong sang sangin boina an tok chhowe ta malmal mai tum khat Disney World ta an chung kwan kalai chuan meigani chu rannong in ase hlo maya atlei rol chhuatir hian meigani hi rannong sen awangin honjei tak an nawi enkol to nge ani chu chuan a hrisela din hmuna na sataka ngongin honjei tak chung chu damdoya in enkol ngai hial khopin alo om to ni oma hemi tuma rannong in meigani ase po hian meigani chuan damle mai tura ngain atira chuan ngai thatlo na po ani lem lawa Mahse kar khat aliam hnu po in rannong se na ma chuan zia umlam apan theilo tlat mai damnoina chuan in enti rengin ta hian rannong se awangin tel sang sang nei ngalani a chuba ka meigani tonsil chu avung na sa in hepatitis aveni ti le ataksa chuan harsana sang sang mo ani chawta zela hei wang hian an enkol na atan chuan sumlama an seng sauna sa in an chung ko khosak chu a harsa tel tel maya heti lai mek hian Connecticut Anthonian an sum dona chu lo boy puin a chung kwa chu a bo san angai sinen damlo nom samlo tak chong chuan a phak ang tokin meigani chuan a fa te chu ama in alo enkol ve nok noka ti chuan Connecticut a sum dona a uma pangin Anthony hian kar top chol mang tur bakin a chung ko bula hian aron om man tameu lo ani chuti lai mekin adam lo na awangin meigani chuan rilrulama na sataka har satna lo tok mekin an sum dona atlak niam pha ai chuan anatna na zong te chu apasal Anthony po chu a shel du ngai lawa heti lai hian meigani chuan an sum dona chu tlong taka lakal tura chuan langai rengin an sum dona chu alangai to ve renga amai ro chu an chung ko cholna awanga an sum man le meigani damlo na awanga an sum sen zo zaya wang khan sumlama an chung kwa chuan ama an phak thei to meulo Anthony chu an sum din hmon a hria chian ema wangin aril ro ha in kar top chol mang tura a chung te bula ho tur po in thlona ticket leina tur po anei thei to lawa Mahse chutia sumlama har sa to ema wang chuan Anthony chuan lon te na pok mai chu tha sha in anupui sha lamin lon chu alo puk tar ngut maya amai ro chu arul tur hun chunga arul thela awangin aya tamjok chu Anthony chuan lon chu puk le in chu alon puk masa vom hlum nan le atul tula monatan chuan atidewa Mahse abese angotin sum chuan ade zai vek lo awangin mimala dollar noi khatlai mai leiba ane mai ba ka eng emo chuan leiba ani tanol maya chunga wang chuan Anthony ril ha thimi tuk chu mutmu po atwa thei ngai mi lo ani ber te chuan mi gani laka chuan alei bani zong zong aje pa wanga anon to lu tuk te chu
ati zia omnana thudik thrilmei chu tha in a hreta hiala heti lai hian Anthony chuan ngai dan thar niin an therapy clinic mang chuan insurance lim siama poisa nei dan chu angai to chuak le a ye chuan insurance lim mang chuan mi poisa te chu ani saka Mahse a hnua poisa ti chingpen chungcha nga FBI tin ring hlel thutin he thil hi kumsa ni som pako vela thil thleng ani nge te chuan FBI te chuan Anthony chu chui zui zelin mitam tak abumna awanga thiam lo chantir ni in ama ngei pu in a thil ti swal chu apom thlap bok ani te chuan kumsa ni som pakwa September thla Anthony therapy clinic chu kharsak ani zuita a hemi kumvek November thla hian Anthony chuan Florida cheng achung de tlo tora a zindon thole December thla kar tira a hole ngal tor tho FBI te na chuan shilin achung de Christmas ma atlo phal sakram tor chuan angena chu FBI te po chuan lorem ti sakin hunrei tak alo hmu to alo tlo to chuan Anthony chu Florida lampon chuan akal leta ani chutia Florida a akal nu chuan Anthony unau nu chuan unau pa Anthony te chung kwa chu Christmas vak vet po a abiak po thelo wanga angai thalo chuan police te na lo report in hun puilaya a unau pa te chung ko re mak dan chu thil pa ngai ani lo tho lo soya chu mai ni lo voi engemaw zat a unau pa te nen chuan anin biak thin thole anin kar a that ring tho te soin chutia an re takmak chu Anthony unau no chuan a thathiam lo hle maya chu mai ni lo Anthony unau no chuan anu ta thu boy zong zong a hriat pui wangin an chung ko chunga chuan a lei batna tian engemaw an ti awanga anu ta te chung kwa chu re tamai anga ngaina ani wangani a tin a soizel danin Anthony nena anin biak non ber khan Anthony an anu pui mei ganile an fate an dam lo bek tho soin hun engemaw chena tanga khumpo an tho san to lo tho Anthony hian a unau no bula hian alo soya chu chuan Anthony unau no chu ngai thatlo na lian tak ani tir pha ta bok alo ni te chuan December ni somni pakwa kumsa ni som pakwa khan police chu Anthony chena ina chuan vokalin kongka chu voitam tak an han ki ka Mahse in chunga tang chuan eng thoma hria tur om lo tlat mai Connecticut a an chung kwa chu Christmas an hmangani chu ringin kar ni an ngak le ren rona amai ro chu January ni som pathum thleng po chuan Anthony ti chung ko thuthar engma hria tur la om theihsilo hei wang hian police chuan ni thum chungin Anthony te in chu akha to ka bakik deu rengin an ba thli thlai deu renga amai ro chu in chunga tanga kongka hongtu mel reng reng chu hmu tur la om theilo chumi ani awang chuan Connecticut atangin an chol hmang chu an la holo anga chuan an ngai ta ani ti chuan Connecticut a FBI te po chu a in soi anga Anthony omlo wang chuan Florida a cheni na chuan an bakal leta a hetia Anthony te chena in an thlenro che hian in chunga tanga Anthony lo chok chu hmu in an man takngala in chunga chuan lutin anupui fanau te chinchang chu an han zota chuta Anthony chuan an vaya pindana tui taka an muthil vek tho soin chuti lai chuan officer te chuan Anthony le megani mutna pindan lama tanga thilrim chetak mai lo chok chu an hretak ngala enge thil thleng ti fin fia tur chuan pindan lama chuan vokalin pindan kongka chu an hon hnuwa mishing ruang troi rim cheto tak mai chu an hmuta ani kumsomli pani mi megani le afate Taylora Alexa le an ranvol an ui ruang troi tan to de chu hmuni in an thil hmu chuan officer te po chu a thong hlei maya heiba ka hian an fano pangbir zoi ero chu hmu ngal mai ni lovin ruang lan dan atang chuan chulai hmuna chuan ruang de chu kar engemaw zat khoi che to lo an ni ti chu chiang takin a hriat ngal mai theya heta thil mak deuh mai chu ruang troi tan to rim chetak bula hian zantin Anthony chu anupui ruang bula hian amu thin ti chuan i ome te chuan forensic team ten ruang endik tura pindan an khoi chet no hian megani ruang bula zoi ruang troi tui deuh por to mai chu an hmu chhuak ve le ta ani police te nu chhizel na atanga alandana an ruang de chu autopsy ti ni in an vaya chimhmanga ve hlum vek an ni ti hriat ani a eng chiangi Anthony le achung te chunga hian thlengta angle chuti lai mekin Anthony ala chuan meiganin an fate a tha vek thole an fate a tha hnuwa amali ama po ain tha tho a sei mi mai si a
hei mai ba ka Anthony chuan apa hniana phek som hni paruk lai cha le ka thon thonin chuta chuan anu puin a fa te a tha bek nuwa ain tha ve tho hi a ziak ani ome chu mai lani lo an fa te chu benajil dam doi a pek bek nuwa anu puin chema a wi vek tho te chu ziak bokin hetia anu puina a fa te a tha lai hian an motor siam tir tura a chwa tho le a chwa do na anu puin an fa te ei tur pe a siam sak tho sei boka Mahse ani ero konglaka motor cheta bangin zana holawa motor chunga a ria mai thule atuk zinga ina a hon nuwa thil thlendan chu meiganin a shil nuwa ama lema ain tha zui ve tho Anthony hian a soibok ani amai ro chu Anthony hian thil thlendan chu police hna report tum ve bok Mahse signal anei lo awanga a report lo tho soin afate an ruma nun nei to lo ti sha zeta chhuata lo mo te chu an ruma chon pomphein puanlum te a sintir veka chutiang bokin anupui me gani po kha puanlum te sintirin a chung te rang pula hian a khosa thin alo ni ti chuan hetia police tena an man hnuwa trial nei ani ala hian Anthony chuan me gani thil ti ang veka la puin an chung kwa chana chu a tornat mel hle maya hei ba ka hian me gani chu sa kholama na sataka kal swalin an chung kwa arwal veka an thi chawin chandamna an chang turanga ya chumi hnuwa a hmun nga ya piang non le vek turangai tu ni na soya chu chuan a chung kwa chu a tha tir ni ti in Anthony hian a soibok amangi po chu in tha tomin voi tam tak a in zeiboka silai lein in ka hlumte alo tuma a taksa hian hniam tam tak mo ani nge nge te chuan phek som hni paruk lai cha Anthony an apa le ka thona thon kha mei gani ne na an zi anga soile in autopsy alan dan chuan Christmas ma ni ni oma twal tha na hi thleng anga ngai ani a amai ro chu mei gani ko chunga chemvin awanga hliama tanga alan danin mania in bitna lavin midang vi ani zokdan chu chiang takin alang tlat mai te chuan kumsa hni som hni pahnia trial an nei le hnuwa Anthony to da chu a chung kwa tha mang vek awanga thiamno chantir ni in dam chunga lung in tang to le parol po a chwa theilo tura a chung thu rel sak ani ta ani ole engthil changi Anthony le anupui fanau te chunga hian thleng ni ta angle Anthony hian aleibanga lu to ka wangin a chung te hi an nom sak arin zo ka wangin a that mai zok em niang nge nia me gani hian aril rulama boina a to wangin a fa hi a that ta zok comment section lama in ngai dan te in lo soi vele chhodon nia